Vawinia Art Fair Day hmang tura lo kal zawng zawng te inzavain chi bei vek ule. Ka hming chu Priscilla Ramthianghlim i ni a, fourth semester zirlai ka ni. Vawiina ka rawn sawi tur topic chu sualna tih a ni. Sualna hi khawi changa lo inṭan nge kan tih chuan Bible kan chhiar chuan kan hmu ṭheuh ang a, mihring siam hmasak ber Evi leh Adama khan Pathian dan an bawhchhiat avangin Pathian khan a hrem a, a thlah leh zel te pawh Sualfa te tia hriat tel a ni thin a ni. Amaherawh chu Isua khan Kraws ah min tlan tawh a, Sualfa te tia hriat chu kan ni thei tawh nan pawh kan lo ti mai thei a, dik pawh a dik a. Amaherawh chu Setana thil tih theih zia kan hria a, kan mamawhna zawnah leh kan duhna zawnah hian mi hi a themthiam em em a, Lo inven theih erawh kha chu a ni a, amaherawh chu inven atang kan hriat lo a, thil a tha lo ni tih hre reng chuan kan va tih luihna taka kha sualna chu a lo ni ta thin a ni. Sualna hi kawng hrang hrangin a sawi theng a, amaherawh chu vawiinniah chuan point thum chen ka rawn sawi dawn a, a hmasa berah chuan sakhua leh kohhranna suala kan nei a ni a. Kristian, Islam, Judaism te tan chuan Pathian thupek leh a duh dan te kal a, a dan bawhchhiat kha sual a ni kan ti a. Tin, Bible-ah Pathian ina a duh loh zawng tam tak kan hmu a, chung zinga lang sual rual te chu uire, tualthah, dawt sawi leh mi bum te hi Pathian duh loh zawng a ni a. Chutiang kan lo ti a nih chuanin Pathian dan kan bawhchhiah a, sual pawi tak kan khawih tihna a ni. Point hnihna leh ah chuan moral chhia leh tha hriatna, mihring te hian chhia leh tha hriatna kan nei theuh a, A hman dan pawh kan thiam a, amaherawh chu kan nungchang, kan mizia leh kan chet dan khanin midangte ti hreawm zawnga thil kan ti emaw, kan tawngkamin a midangte tina thei zawnga thil kan sawi a nih chuanin sualpui tak kan khawih tihna a ni. Tin, miin a duhang luat avang leh a hmasial luat avangin mawi leh mawi lo pawh thu lovin midangte ti chhe vek thei thil pawh tih a pawisa lo va. Ruk ruk te, ei ruk te, tual thah te pawh pawi ti lo a nih chuanin a mihringpui mithmuh leh Pathian mithmuh khan sualpui tak a khawih tihna a ni. Pathumna leh a tawp ber tan chuan dan bawhchhiatna a ni a, ram hrang hrang te hianin an khua leh tui te tha tak an enkawl theih nan leh an khua leh tui te inlungrual taka leh thlamuang taka an khawsak ho theih nan dan te an siam thin ta. India ramah pawh Fundamental rights kan tih, midinte dikna chanvo leh fundamental duties, khua leh tui kan nih nanga kan tih tur a awm hrang a, miin midangte dikna chanvo va ti bahlah zawnga khawsa a nih chuanin dan a bawhchhia tihna a ni. Pathian thu pawhin dan bawhchhiat chu sualna a ni a ti ang khan. Tin, ram hruaituten tih tur leh tih loh tur te an sawi thin a, mahni zanah pawh breakup drill kan nei a, Minute nga chhung light off vek tur tih a ni a, khatah khan a zawm tam tak an awm rual khan a zawm lo te pawh an awm ve a ni. Khang a zawm lo ho kha chuan in dan an bawh chhia tihna a ni. Sorkar leh thuneitu te ina tih tur an tih chu lo zawm ve mai kha khua leh tui tha tihna a ni. Tin, a tawp ber tan chuan rights ka nei alawm, ka duh duh danin ka awm thei, it's my life pawh kan ti mai thei a, mahse a dik kher lo va, I rights kha midangte rights ti bahlah zawnga i rights kha dik lo taka i hmang si a nih chuanin dan i bawhchhia tihna kha ni tho a ni. Sualna chi hrang hrang kan rawn sawi tak te khan keimahni ah harsatna tam tak min thlen ve thei a, chungte chu kan sum leh pai, kan tha leh zawng min khawh ral tir mai bakah mualchhohna nasa tak min thlen thei a, tin zel bang zut te leh nupa inthen chhungkaw keh darhna te, Thian inkarah leh thianawm khawveng ti nena kan inkarah pawh inhmelhmakna te min thlen thei a ni. Tin a tawp ber tan chuan mi pakhat ina a thil tih zual avang khan chhungkua leh mimal mai ni lo veng pukpui khan mualphona te kha kan chungah a thleng ve thei a ni. Sualna hi kan ram leh hnam hmelma lian ber a ni a, i do zel ang u ka lawm e.